DCF hnen atangin pledge taking min kaihruai turin kan sawm anga chumi hnuah kan Chief Guest. Hi Pathianin Life Faculty Award tura min pek a ni tih ka pawm a. Chhan hrang hrang avangin kan ram chhunga thing leh mau te an che reuh mek a ni tih hi ka pawm bawk a. Chuvang chuan Laifa ka nihna ang leh India khua leh tui ka nihna angin thingtiak kan thei ang ber khuna enkawl zui tur leh Midangte zirtir turin ka inhniam e. Zit rawh se. Hersaia hi chu a phun dan te ka thiam a, kan in kawtah pawh sawn pathum ka phun nung a. 2026 LADC Day eh Green LADC Day umm. Berang berang. Ole, voina Green LADC Day kum 2026 a thingphun helaia nalkawna thing kan phun tur staff te council staff ten thing kan phun tur hi helai hi kan phun ve nge nung ngei turin ngai lo ve um kan ngil deuh em um eh Tlem lo hawi chhuak deuh hlek. Hei department eng emaw zat hei tilai hian hei an phun tan a tihian department staff te ah tihian phur takin zin mi te khual zin te hahdam taka an khual zin a kawng an zawh theihna turin tihian kawngpui kamah thing an phun mek a ni tiak kan han phun te hi eh nung tha takin awm vek sela tia kha eh duhthusam a ni a tichuan hei tunah hian eh M_J_A te I_N_P_R lampang te ah kan thingphunna tur hmun kan thleng a an han thawk ve mawp mawp dawn a ni. Aw pi. Pu PC a hetah hian hei umm bei nasa mai a i ha tawh em? Umm Vawiinah hian in department engzat nge thawk chhuak thei cheu? Sawm pakhat kan ning thei a. Aw MJA nen khan i inkawp maw? Aw MJA te nen kan inkawp a. An ni pawh hei vawiin chuan thawk ta khawp mai. An thawk suau suau mai. Eh a lawm awm e. Hetah hian hei information a kan hotupa pu Hnema a hung nasa mai. Hetah hian hei M_J_A secretary Pu Mamhminga i ha tawh em Pu Mamhming LADC bung thar kai dawnin ka hria khalai hmuna thing tha tak tak mai phun thei tura chhawp chu a nih hi a ropui ka ti a ram thar la awm zel tur atan thil tha a ni hetiang ang hi kan ram leh hnam timawi a tihringtu oxygen tha min petu nih tlat avang hianin a humhalh leh a venhimna kawngah pawh mipuite thei tawp chhuah kan tan dual angai a ni. Awle a lawmawm e. A lawmawm e. Hei tilai hian Deputy Chief Whip ah a office staff te nen a rem rem ti hian an lo pui thla a an ni hi ah tlema an hran deuh avang hian department ang tak hian an la awm lo a chuvang chuan hei tunah hian a rem rem department te an rawn pui a tunah hian hei deputy chief whip in thing a phun mek a ni. A a hungna kha a lo awm sa thlap a ni maw a tha hle mai umm. Chuan thlang lamah khuan kan chhuk zel ang a an department nge ni thlang lamah hian an awm a forest lampang nge ni aw. E a va hau tak awm ve nangni hi forest maw aw aw le ani kha a lung hmun deuh tlat. Hei forest lam chu zo titi deuh elaw e khai a in kan bei rang ve aw heta i pu val a aw e ani maw in lo va kal hma ani maw aw. Forest lampang an ni a an nih hi hei thenkhat chuan lo ti zo tawh a tha tak maiin an hung bawk a. Awle hei vawiin hi June ninga sanghnih 26 a nia green L_H_G day kan hmang a thing kan phun a vawiina thing phun tu te hi department hrang hrang 25 ah kan then a 25 department hrang hrang 25 in kan phun a vawiin hian thingpiak 420 kan phun dawn a. Chuan lawngtlai pawn lamah forest range hrang hrangah thingtiak hi zaruk chuang phun a ni dawn bawk a vawiinah hian mimal te leh N_G_O thenkhatin vawiin ni denchhen hian thing an phun bawk a vawiinah thing engemaw zat kan phun dawn a lawmawm hle mai a green L_A_D_C te hi kum 2015 atang khan kan tan a thing phunin mass planting kan nei ziah a tun thleng hian thingtiak hi kung 3,370 chuang kan phun ve ta a nih chu a hlawhtlinna te pawh hei kan hmu chho ve zel a a enkawl na kawngah kuminah hian department a phun tute ngei hian an enkawl dawn a an thlo dawn a a tul ang angin an enkawl chho dawn a. Chutiang chuan thei tawp kan intern kan la chho dawn a ni a mipui te pawhin theih ang anga min lo tawiawm ve pawh kan han sawm nghal cheu a kuminah hian a ti tha ber department kan en chho dawn a kan monitor chho dawn a an thlawh dan te an survival te kan check chho ang a chutah chuan a ti tha ber tan khan nakumah lawmman kan pe nghe nghe dawn bawk a ni chutiang chuan vawinia hun kan hmang a vawinia green L_A_D_C day. Min hmanpuitute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, vawiin ni hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan bawk cheu ni e, ka lawm e. Umm tilai hi revenue department te an ni aw hei pu Ramhmawia eh i hah tawh em eh a chau tha khawp mai um boruak khawlum tuk hi maw eh a chau thei khawp mai aw ni nai khawlum tei lo hre ve ni maw hria em lum tak kan he e zang e in department thawk chhuak thei cheu 18 um kan pu ber hi em chhiar telin aw aw 20 vel kan ni a eh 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 in ti tha e a a lei hi a lung deuh em lei har em a lung khawp mai a hma in hei an metal rod a kha um a la tawp chiah lo a tu hma metal rod a kha ma um mahse hei zo ti tih deuh tawh a ni maw ti ni tawh mai kan department chan hi aw eh in ti tha e Awle vawiinah June ninga 2026 Green LADC Day LADC staff te department hrang hrang staff te hnatlangin kan chhuak a thing kan phun a kawng sirah roadside plantation ti puitling turin a thenin an phun a a thenin an hung a tiang chuan hma kan la a laiah hian he thing kan phun te enkawl zui leh vilven hi forest department chan a nih laiin ah mipui te helai kawnga kal thin te pawhin min venhim pui tur te min enkawl pui tur te pawhin kan sawm chu a. keini department pawhin theih tawp kan chhuang a ah L_A_D_C staff hrim hrim te pawn enkawl zui leh tih puitlin a hi ah kan tih mak maw ani tih rilru ah vawng thar ila tih vawiinah hian kan sawi duh a tin a lawngtlai mipui te leh helai kawnga zin vei vak hrim hrim te pawhin kan thingphun te kan roadside plantation min venhim pui a ah boruak thianghlim mihring mamawh siamtu ber thingphun kan beih mek a hi a puitlin theih nan leh enkawl puitlin theih nan thahnem ngai takin mipui zawng zawng te min thawhpui vek turin kan sawm duh cheu ni. Awle vawiina roadside plantation kan siam kan tihna thing kan phun te kan hung te department hrang hrang te pawhin enkawl zawma a puitlin theihna atana tha thlah lo turin kan inchah nawn leh a ih department ten kan phun ringawt a kan ngawihsan leh vang vang kan enkawl zui loh hian cheng tam tak kan los a kan tha sum leh pai tam tak kan los a ni tih hria ila kan mawhah department hrang hrangin kan hnathawh te pawh hi enkawl zui ang u tiin ka insawm duh a tin nakumah chuan tun kuma kan phun a hi a hmingin lawmman department a ti tha ber enkawl zui ti puitling tam ber ti nung tam ber. a percent a kan lak ah chumi chuan lawmman cheng sing khat an dawng dawn a ni tih kha vawiinah kan report bawk a ni e.